January ni 20 sang hnih 25 thawhtan ni a ni a, bazar thlirtute chibai ule. US President atana thlan Donald Trump chu zanin hian US President 47 na ni turin lak luh a ni dawn ta a. Lak luhna inkhawm hi zanin dar sawm leh chanve hian neih a ni dawn a. Hemi hma hian President thar pual hian programme hrang hrang hman a ni bawk ang. Kuminah hian khua vote u chuak a. Lak luhna inkhawm hian rama chhun dar 12 a neih tur ni mah se, pawn lam temperature chu minus 11 degree Celsius a ni dawn an ti a. Hetiang taka vawh dawn avang hian President Trump leh Vice President JD Vance te lak luhna inkhawm tak hi chu Capitol Rotunda building chhungah neih tura ruahman a ni. President thar tur Trump hian lak luh inkhawm hma hian Washington-a Saint John's Church-ah a nupui nen inkhawmin hun an hmang dawn a. Saint John's Church-a an inkhawm zawh hnu hian White House-ah thingpui an inang a. An rama zing dar kual leh chanve rimawi nen hun hmangin President lak luhna inkhawm pual hian hun hman tan a ni ang. President atana lak luhna inkhawmah hian Bible nem chungin United States President Office hi rinawm takin ka kalpui ang tih ka tiam a, United States ram danpui vawng him a, humhim zel turin theihtawp ka chhuah ang tiin rinawmna thu a tiam dawn a. US President 45 na lo ni tawh Trump hi US President 47 na a ni leh dawn ta a. Vice President atana thlan JD Vance pawhin rinawmna thu a tiam ve nghal ang. Lak luhna inkhawmah hian President Trump hian Bible pahnih a hmang dawn a. Kum 1995 a a nuin a pek Bible leh kum 1861 a President Abraham Lincoln a lak luhna inkhawma an hman Bible a kawm velvet chu a hmang dawn a. Vance hian a mimal Bible a nu pi hnen atanga a rochun chu rinawmna thu a tiam laia kut nem nan a hmang dawn niin Trump Vance Inaugural Committee chuan an sawi. Lak luhna inkhawm zawh rual hian President Trump chuan thu sawiin kum li chhunga a thil tih tum tlangpui a sawi ang a. A thusawi zawhah President pindan, Senate chamber bula awm chu panin hetah hian lehkha pawimawhah a hming a ziak ang. Hemi hnu hian Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies ten chawchhun an buatsaih a ei ang a. Hemi zawh hian tihdan phung pangaiah chuan Capitol Building atangin Pennsylvania Avenue-ah kalin White House panin Presidential Parade neih thin a ni a. Kuminah hian he parade an neih dan tur hi puan chian a ni lova, khawm danin a zir lo avangin ruahmanna an siam lem lo a ni maithei. Tlai lama President thar lawmna atana punkhawmna an buatsaih thin pathum, Commander-in-Chief Ball, Liberty Inaugural Ball leh Starlight Ball te chu Washington khawpui hmun hrang hrangah neih a ni ang a. President Trump hi hengah hian telin thu a sawi vek beisei a ni. Puantu angin US President lak luhna inkhawm hi US Capitol Building tualah neih thin a ni a. Mahse kumin hian khawvawt lutuk avangin inchhungah neih a ni dawn a. Capitol Rotunda lenglo President lak luhna inkhawm chhimtute chu Rotunda bul mai Capitol One Arena mi 2000 len theihna hmunah thut tir an ni ang a, screen lianah an lo thlir dawn a. Lak luh inkhawm neih zawh veleh Arena awmte hi President hian tlawh kual a tum thu a sawi a ni. President Trump lak luhna inkhawmah hian mi 2000 vel tel turin US federal official te chuan an beisei a. Heng zingah hian Trump tantu leh duh lotute pawh an tel rin a ni. US Senator leh House member te bakah sawm bik te pawh an tel ang a. President Trump leh Vice President JD Vance te leh an chhungte chu he huna tel ngei ngei tur an ni a. President chhuak tur Joe Biden leh Vice President chhuak tur Kamala Harris te pawh tel tura beisei an ni a. Biden hian a nupui Jill Biden hruaiin Harris hian a pasal Doug Emhoff a hruai rin a ni. President hlui leh an nupui te pawh sawm zingah an tel a. Tun tumah hian President hlui Barack Obama nupui Michelle Obama chu a tel dawn lo niin puan a ni a. Michelle Obama hi President Jimmy Carter vuina pawh khan a tel lo tawh a. A pasal Barack Obama lak luh a nih hmasak. 2009 atang khan Michelle Obama hian President lak luh inkhawm hi a la tel ziah a ni. Heti lai hian Barack Obama erawh Trump lak luhna inkhawmah hian a tel dawn an ti a. President hlui George W. Bush leh a nupui Laura Bush te leh House Speaker hlui Nancy Pelosi te chu tel lo tur langsar an ni. Billionaire tech company hotu Elon Musk, Jeff Bezos leh Mark Zuckerberg te chu tel ngei tura beisei an ni a. TikTok CEO Suzy Chiu pawh tel tura beisei a ni a. China ram Vice President Hang Zheng pawh tel tura beisei a ni. President lak luhna inkhawmah hian American Idol winner hlui Carrie Underwood chu a zai dawn a, America the Beautiful tih hla a sa dawn a. Underwood hian President lak luhna inkhawm a zai tura sawm a nih chu lawmawm a tih thu sawiin a tel tur thu hi a sawi chiang tawh a. Country singer Lee Greenwood, Trump-a thian leh a thawhpui thin pawh zai tur zingah a tel a. Opera singer Christopher Macchio pawh zai tur zingah a tel bawk. Israel leh Hamas te inkara inkahhai inremna chu a taka hman a ni ta a. Chawlhni zan khan Hamas te mihren zinga hmeichhe pathum te chu chhuah zalen an ni ta a. Ni zali 71 chhung hren an nih hnuah heng Israel hmeichhe pathum te hi an chhungte nen an inhmu leh ta a ni. Hamas ten an mihren an chhuah hmasak pathum te hi kum 24 mi Romi Gonen, kum 28 a upa Emily Damari leh kum 31 mi Doron Steinbrecher te an ni a. Gonen hi Supernova Music Festival neihna atanga ruk bo a ni a. Damari leh Steinbrecher te hi Kibbutz Kfar Aza khua a an in atanga Hamas ten an man an ni thung. Chawlhni tlai khan heng hmeichhe pathum te hi Hamas sipai hmai tuam te chuan Gaza City-a Saraya Square-ah Red Cross official te hnenah an hlan a. Hamas sipai motor atangin Red Cross motor-ah an insawn a ni. Hemi hnu hian Red Cross thawktute hian Gaza huam chhunga awm Israel sipai Shin Bet agent te hnenah an hlan chhawng leh a. Anni hian Gaza leh Israel inrina lai Reim Base-a Israel sipai ten Hamas mihren chhuah te lo dawnsawnna tur hmun an siamah thlenpui an ni a, hetah hian thla 15 chhung zet an hmuh tawh loh an nute nen an inhmu thei ta a ni. Reim Base-ah hian doctor, psychologist leh mental health officer ten lo dawngsawngin an hriselna te en dik a ni a. Hamas mihren chhuah tak nula pathum te leh an chhungte an inhmu a, an inkuah lai thlalak hi internet lamah a darh nghal chuai chuai a ni. Reim Base atang hian IDF helicopter hmangin Safra Children's Hospital, Sheba Medical Center, Tel Hashomer, Ramat Gan-ah phurh phei leh an ni a, hetah hian an chhungte tam zawkin an lo hmuak a. Israel sorkar chuan kawr thar te leh ei tura bika siam te lo pein thil pek hrang hrang an lo hlan a. Children Hospital hi bawhbuaitu an tlem avanga mihren chhuak te enkawl nana thlang an nih thu IDF te chuan an puang a. Heti chung hian Tel Hashomer damdawi in leh a chheh velah chuan mipui an pungkhawm nual tho a ni. Tel Hashomer Hospital Director Doctor Yael Frankel Nir chuan Hamas mihren chhuah tak nula pathum te hi an chhungte leh an thiante nena an inlawmna hun hmang tur khawpin an hriselna a tha tih a sawi a, tun maia enkawl zui nghal ngai an awm lem lo, a ti. Inremna an ziah dan chuan chawlhni zingah khan tang pathum te hi chhuah nghal tur an ni a. Hamas ho chuan an tang chhuah tur te hming hi an puan zar nghal mai lo avangin Israel sipai te chuan Gaza an bawm chhunzawm a. Hamas lam chuan Israel sipai ten an beih chhunzawm avangin an tih tur an ti thei lo tih chhuan lamin an mihren te hi an chhuah lawk thei lo leh bawk a. Ceasefire agreement hi a zuzi leh ang tih hlauhawm khawpin boruak a awm leh hman a. Mahse Gaza lamah pawh he buaina vanga tlanchhia ten inremna vangin anmahni in lam pan tura an inse hmur tuau tuau tawh avangin an mihren chhuah lova awm reng kha Hamas te tan pawh a ngam awm tawh bik lova, chawlhni tlai lamah a takin inremna chu kalpui a ni ta a ni. Romi Gonen hi kum 2023 October ni sarih a Hamas hoin an man lai khan kum 23 mi niin Nova Music Festival-a awm lai man a ni a, kah hliam a ni a. Man a nih hma a nu nena an inbiakna ah chuan min kap a, ka thi nasa mai, car a chuang zawng zawng in hliam kan tuar vek tih a sawi a. He minia car a chuanpui a thian pathum te chuan thi vek a ni. Hamas ten an mihren an chhuah hmasak zinga mi pakhat chuan Gonen hi a dam thu leh a dinhmun erawh a that loh thu a chhungte hnenah a hrilh a. A kut a che thei lova, a kut zungtang hi a phut det det thei chauh a, a rawng pawh a dik tawh lo tih a sawi a, chu chu nikum lam daih tawh kha a ni. Emily Damari hi Britain leh Israel khua leh tui ni kawp a ni a. Hamas ho hian an man hmain a kutah an kap a, a mit an tuam sak a, ama car ngei hmangin Gaza-ah an phur lut a, Kfar Aza-a an chenna in atanga an man a ni. Doron Steinbrecher pawh hi Israel leh Romania khua leh tui ni kawp a ni a, Kfar Aza khua-a an in atanga man tho a ni a, Hamas ho in an man lai hian an khum hnuaiah a biru lai an pawt chhuak a ni. Zaninah US President atan Trump lak luh a nih dawn avangin bazar min lo thlir saktute tan kan hun pangngai lovah content kan han siam a. Trump lak luhna inkhawm hi TV lamah pawh live a en theih a nih a rinawm a, YouTube lamah pawh live a en theihin tihchhuah a ni nual dawn a. Kan puan tak angin zan dar 10 vel atanga lo chan chi a ni ang. Bazar i lo thlir avangin kan lawm e.